Pathian tu thiang hlim mi lo ngai thlangu tu fing te bungruk chang som paruk atang hian kan chiarange thil paruk lalpan a huat thin oma ani pasari aten zo taka om mit chapote leido theite poi khoi lo thi sen chuana kutte thil thalo suang to thin thinlung te poi khoi turangal chakte hretu der do choi thin te unau kara inrem lo na tu te hi Pathian thu kan chiarte kan zatan mal som lo se amen ole tun thla January ni som parukhanin Kerala Kannur district a khon meche phakat aming Simjitha Mustafa oma henu hi ama hi influencer kan ti angchi hi ani ve ngeng he a ti chuanin chunu chuan basa chuan lai khanin mi pakhat hianin papakhat hianin mi pat me chena lam hoizongin min khoi atia a video kha a the darta a ti chuan hemi pa apu hi dipak ania pai an chung ko eizong tu ania kumsomli pakhat mi pawalai ania ti chuan a video chu an the darta a video a chuanin kha pa khan avanek mizo te anga phe chuanin han huwa tur kha omlo hrim hrim a hetilai meche ombor kha atok hlek angem o ti tur ang chau kha nia tin tilui ni na lang lo bokatin meche khan heti hian a phone camera kha kenga kha pa dipaka kha ti mol photum hrim hrim kha ang em mai ni ti chuan mi te chuan kha video han mu khanin dipaka khan dem taloi loi meche za omna hum him tumlo meche te kholai apo khoi du mai ten omatia an chit loi me ti chuan January ni som paret khan azak em awangin dipaka kha a intilum ta amale ama ain oklum ta nun la la ta ti chuan he hian tu line India ram mi pui ti atlinga amaloka dipaka dem em tu te po khan Mustafa ikha an han dem le ta police te hian an man ta nge a ti chuanin hemi chungchanga hianin keini Mizoram ring tu te hian zir tur kan nei ni in ka ria chu tukin a hian toiten ngei tu hawila a thra in ka ria ani ole Pathian hian engsual nge a huat berang o ti hi in ngei tu ave to ngaim ka hrelo Pathian hian engsual nge a huat berang ti ka ngei tu thina midang te ril rut na thlen tu midang te chiat na thlen tu hi Pathian in a sual a huat zinga hina tel ka ringa thil paruk lalpan a huat thin om ani a pasari aten zong taka om ate khami khan mit chapo te leido theite poi khoi lo thi sen chuana te ti ta ti chuanin poi khoi turangal chakte hretu der do soi thin te una in ka rem lo na siam tu te ron ti chhota hemi kan han en hian Pathian in a suala huwa chulang tamain ka ria chu midang te ril runat na tur le midang te chiat der the na tur lam hoya kepen hi Pathian in sual zong zinga chon a huat berte zinga mi ani ti kha alang thei ta tlat mai ni ti chuanin hei Mizoram a hianin tunlain influencer kan ti angchi social media kaltanga midang te fui phur thin te le YouTube lama te content siam Facebook lama te Instagram lama te content siam kan tam chhowe ta khop ma hei tunlain Meta hianin Facebook le Instagram lama te an video hi monetize sai sum mu thenen han siam chhole ta ngala khami tang khanin post hit kan tiang chi midang tena an chuk zui loi thei turang chi siam hi kan phur ta hle ni te pona lang bok ta heta tak hianin kan film khurngai ta em mai chu abik takin tun la hian midang te in nial thei tur le midang tena an pomjong chi alo po thil thani chi alo po comment tam thena tur like tam thena tur ani chuanin soi pop ziak pop hi kan tam chho ta hle in ka ria ma se hetilaya Simjitha Mustafa ina ati sualang chi hian iti sual ve theini ti hi ngei to ala ka du ani hei midang attention lak tum hrim midang tena min khongai se ti tum hrim awanga thil zia mai te thil tarlan mai te hi thil om the ni a khatianga khan Christian te kan film khur em angai ni
abik takin midang te mol phau theina tur le chiat theina tur ani ti lam anga phei chuanin kan film khurangai zuala dipaka kha ain ok lum ti hriat to nu khan simjita mustafa hian ngai dam te diela poeti thu te aso amai ro chu khapa khanin mi pat me chena lam hoin anek ngei ni in ala soi ve tang tang tho ma se poeti eng ang ma se la apoi tur kha apoi zo to a papa khat nun na hlutak khan achan pha to ta ni ma se a video siam tunu ka soi thui ma in hela hin ka soi du chu mi puiten zirlai zirngai kan ne chu video ate thuzia ka te mo mi chanchin te mi chetnalam kan han muwa reilo te a kan dem luai me akan soi chewak waka side A le side B kha kan ngai to thleng zo to lo thina ni engki ma hian side A oma chu tiang bok chon side B om ta mi fing chuan side A le side B ngai thla ti chon side C kha ron ngai to chuak thina ni mia ero chon side A chaw ria ati pung ati phura tin side B chaw ria pon mi ani chon ti pung mai thina ni ma se aton tona ngai thlatona chumi tanga thutluk na mumal tak siam hi chu mi te huat tur le mi te hreom ti na tur hianin an tong chok lo tlang pui thina ni chu wang chuan social media mi thil post zong te internet kan thil mu zong te video kan mu zong te hi tak ani enge an ti chan khami phena khan enge omti kan hriat chian ma lo tong vak te lo comment ve vak te hi ring tu te ti atana thil in me lo tak ani tin hey thian te kan in fiama kan nge ni thian in ngam tak te kan in fiama kan video te kan in post kan in kap vel te chu thil ti om lo ani na om lem lo ni amai ro chu kan mel khiat ngai em po ni lo te an chet lai video te an che lai thalak te post su kan chak em mai chu setan na thobak ani thei lo reng chu wang chuan keima ni tang hian top sela video thalo milem thalo mi ta chet the na tur kan lo dong pal ani po in keima ni top sela midanga hlan chhong to lo vila chu ti chuan mi te ril runat na hi kan siam lo nge na rin omani tin nachil ka soita kan mi attention lak du awang te clear tu nga du awang ten tunla youtuber te po hi in sum ngai em lai chu mi in chiat an to ka kha chiat an to na te tarlan an du lem ti ngai to mi alo me ya engkim mai tilang chok ma sa tu ni du wanga low life thot mai te lo live de thot mai te hi thil ti chi ni in ka hrelo ni voi khat chu thlan molama hun ka man na hianin youtuber pakhatin ron live angam bor kha ti khop ma a live kha chu ka soi sel ani lem lo milar ten lo ni ve boka amai ro chu ama ber kha mo in tia hetilai mi in thlan mola hun an mang then khaten an mangai an chana ni ti ngai to mi lo khan a comment zo maya khati angte kha thil ti chi lo ni kan nam a thila hian enge thil thiang lim enge midang te nuna wa in rol lutuk lo le wa tarlan rem lo ti te po hi kan hriat ve angai ani chuwa so kan content kan du awang rengota thil adik lo po ngai to lo tarlan pop mai te hian ni nunga ro rel ania chon soitur kan la nei ngeng ka ring ani tin pathian thu lam chu lo da thata ila kan nam nun hrim ate le hemi kan nun ho na hrim po hian thil ti om lo thil moi hnai lo te hi a omani ti hi hriat atana tha em mai ni tin mi lu sun lai te a lo va kom chen mei te mi ina sheom an tor lai an ril ru buai lai an ok ai the na turatana aral khata tanga lo wat interview chen mai te hi achang chuan thil thaber ani lo thina ni ho u thil tangkai ani lem si lo chuan heng ang thila te hian in sum tengu ani lo chuan nin hununga ro rel ania soifel tur kan nga lutuk palange ten live kerlo apo mi chanchin chelai mi chung ko chelai tarlan chak em mai te tin mi nun lui phor mai te hi thil tha ani lem lo ani
milaran nia an ton tura lom kan ti ringota ani ringot big lo ifanu ni ta se ifapa ni ta se iu now pa ni ta se la kha mi che na kha iphor angem ke chon ka ring lo kan mangai te chunga ni ta se la kan ti mi lo tur hi mi chunga kan ti thina apoi em me ni hei hian kan society a thil hri se lo tak aron keng chuak chhota ni tin chumi lo a po chuan thil tha em ni lem lo na china ka soitak ang khan thian za ho infiam na om tok lek publicity chua choi mai te hi amoi lem lo ni ti te po hriat ta na thakop mai tin na china Kerala case ka soitak ang khan thil hi kan ti viral don kan ti chua don hian hei hi a ngong enge niang ti ngai tu ma sak lo chuan tarlan lo te po a tha fo zok thina ni tin khalam kha kan soita sa kan soitel du zo boka chu tunlai nulat lang walte in ngai zong te a thei ram chuan mi mu lutuk tura kan in ngai zong ani ti tarlan lutuk hi a thalutuk lo ni kan society a chuan European society at sub society doesn't lo ti ta sela ni chu pomoni ta ni mase kan society a chuan abikin play role no pangdeu te role thala no pangdeu te hria ulaka du chu abikin mei chiangat phei chu ngai zong nga to lutuk hi mitam tak chuan ngai zong ata nan du lo thin chu wang chuan imi mal nun i ngai zong te aw chho pui lung hi athalem lo ni tin kan chung ko chung chang te mo kan nu pa chung chang chiat lo te social media kan status a mirang te chiar thei tura tarlan fo mei te thil thal ani lo ni tin mo then kha chu an mo na chung kwa social media tanga tong chiam thini ka mu thin ni ka mel khria te ji ange po khatiang kha mi fing lo zia ani kan lom lo ni pon ngoi mai la kha chan chin lo chiar tu khan an leinat pha mi lo che a tam tak chuan multi em in lo thlir thin che ni ti hi i hriat angai ni tin kan mut kan lim lo te kan lom lo te kan status a chiar thei lu tu ka om hi chuan mi fing kan lo ni du lo khop mai internet tual zola kan da chhuat to hi chu khovel pumiran mu to a an mu to mai ani lova I delete mai thei to lo ni I pai mai thei to lo ni chu wang chuan chung ko te po in ngei le hu na om nu pa te po in ngei le hu na om khami hu na ta na delete le mol turang chi thil post mai te hi athalem lo ni eng po ni sela kan thupu e khan le ta ila social media in min run nu hian kan nu na aron be tak nu a hian mishing nun kan nun phung hi a let ling chho ta thok mai ni kan in rim dan te adang lam ta kan in kom dan te lo dang lam ta a tin no pang nun phung te po adang lamani ti te po ka soi to thin kha ti chuan hemi lo dang lam ta hian social media hi atha zong in I mang theya a che zong in I mang theya pathian rong bol nan I man thei rual chi khan setanan social media kal tang khan man ruwa amang ve thei tho cheti te po hi ingai tu tela tan atha khop mai eng po ni sela na china bible chang ka chir tak ang khan thil sual ti na kong ngal chak ni hi a hlom em mai ni miril runat na tur ni mirang te tor na tur ni ti ngai tu chung zel hian abigin social media te mang thini la ka duwa social media a changlo po kan thil ti na kong tin renga hian pathian ina sual a huat hi chu kan mishing puite ril runat na tur kan siamte kan mishing puite ril ru kan tinat na te kan mishing puite midang ina an mu sit theina tur le an endong theina tur ta na kan che chu na zong hi pathian ina a huat sual te jiang khan atelani ti hi shreng ila kadu khop mai tin hetila hian kan soitel du chu thang thari an smart let link to a an positive let link to a hey social media po hi kum upalam hian kan mang thiam lo lek in ka rezoka no pangte chu an lim le lom ten han te ma sen nu le pa ni to kum upalam te hian akhoi chin hinge da chho tur akhoi chin hinge da chho lo tur te kan khe thiam ta lo lek zong in ka ria chu wang chuan nu le pa te po mai chana kan ti ngam lo tur le mai chana kan soi ngam lo tur thil hi chu social media tual zola hian da chho lo hi atha
mani ti te po hi hretlang tha in ka ria atop lama ta na kan bel le lok du achu ka soi tak ang khan e china kan social media kaltlang hian sumle pai te mu thei ani tak nuwa hian mi tam tak hian serle sang in nei talawa mi ril runat na tur le mi huat tur lam in poisa talawa min an comment tam na tur ani don chuan mi ina an endu zong ani don chuan thu dik tok lo po in vor dar re lawa thil moi nai che lo po in broadcast re lawa kha khan a ngong tur in ngei tu tel mia lo ni ama chu he coveren a penalty a rem na mu lo po ni la wana ken mi ril ru iti na zong zong te mi chung kwa i phormol pho zong zong te hi chin chi ani vek don ti hi rereng turin ka cha du che ni engkim kan ti apiang a hian athang moya piang te adika piang te zong tur nia fui kan ni christian te hi tu wang chuan thang moi te mirang te ta na thang moi tur te ke ma ta na thang moi tur te kan ngei to a mirang te ril runat na tur ni dang ni lova mirang te lom na tur le mirang te tangkai pui tur lam hoi zonga ke kan pen te po hi a tha em ni chu tiang ni lo chuan smith na china ka soitak a simjita mustafa i ang chia khan KC or venot meng ani po an biru zak zaka ma se alaina te ina alo tomur watuna chun police in an man to a KC arib ve phian mei theni midang te ma ni in ti hlum tura nor tu case kha an or tir tani tin chu mai la ni lo adam chungin he KC an a zui to in karinga anun khwa anom zui karing to lo chu wang chuan eng poni sela summu na tur poni don sela amoi nai izong ram tengu ti hi tukina ka incha du na chu ani a chan chu pathian hian mishing hi a an pui nge a image a siam kan ni awangin mishing te ti na thi pathian hian alan na lutuk ala serious lutuk chu wang kan mishing pui te chunga kan ti hi pathian chunga ti kan ni an chunga thil thra kan ti ka pathian chunga thil thra kan yang bokin an ril ru kan ti na kha pathian ril ru kan ti nat na an chunga hlei kan len na kha pathian la ka hlei kan len na ni ti hi i hereng tengu pathian in mal min som vek ro se amen